mi naupang pakhat lo langin a hming chu anjas ani anjas chu a remote control car khalin a room a infiama chuti lai chuan room dang atangin thom rap tak khi a hria a angai na a hrelo hle a thom hriat chu poisa du lovin an chung ko thlak enin alung leng hle anu angai ani anu hi car kalta mai khan accident in aborala anja sian angai thei hle ani anja su in hnuai a chokin apa chuan amoi alo khiat me ka anja suan apa hne na kanu hi kalaka lung oilo na ane yangem le athi na kha ka thiam lo ani sia ti in apa azota anu thi na khan a in thiam thailo wani apa chuan chu tiang ani hleinem thiam lo na pakhat ma inei lo van duina kan chunga athleng ani ve mai in ti hre om reng reng su I thiam lo ani reng reng lo ti in alo hnema anja sian anu hi motor lem thunun thei le adila anjas motor lem aleina lama anu chu chasualin aboralani hei wang hian anjasi anu laka a in thiam thei ngai lovani apa chuan zana rei to a iruma chola thamuang takin hanmuro mani in thiam lo na nei to reng reng su ti in ashrila anjas su muturin a chongal anu angai ema wang chuan anu thalak chu nukul tro hian athlira kalung le na ziama na ti in anu lem aziak anu lem azia lai chuan a room chunga bungro ho chu atitu mu thei si lo hian a ngor hing dur hloma anja chuan a hlau hran lo chuti lai chuan a thom hriat ngai kha a hrele ta a thom hriat na room lama chuan fia tumin aluta thom chu dar thalang atanga lo chuak ni in a hria angai thachianga thom chuan a hming nge in aron ko anja chuan mak ati hle dar thalang chu pan hna in fi atumta an dar thalang chu a man lai to hle a dar thalang chu ronin so in dar thalang ma chera chuan thok le khata anu chu a ronin lar thut chu vele anja chuan anu thla chu hlau a hnekin a pan hnai vata avakwata ani anu thla chuan anja snena chuan kapula I local ve du angem ti in a zota anjas naupang a boxi chuan anu tak tak anga in o kalvedu ti in a changa chu vele anu chu ramhuai sual kuntilan daka changin anjas su alu khungha la anjas su dar thalang danglam taka chuan khungin kuntilanak chuan a khovela a hruailu ta ani anjas te thom chu apa po chuan alo hria a angai thalo chu anjas room lampanin rang takin in chunga chuan atlan chawa anjas su aruma mu tur alo omlo thom a hria a thom hriat na ruma chuan lutin chera hian thisen alo bonuai mai dar thalang ma chuan anjas thom no them a mu bok anjas su aboni in angaya lungche em hian atrap hom mai ani sin dot le a chuan farha no pangte en kolna in hi aron langa he farha no pang in hi pidona en kolna hnuaya omani pidona hian no pang panga dinda ambar kresna panji le mi ko te en kolin no pang anga lo hle ani dona chu dar thalang khi truam to ma chuan thru in a hmaya cheimot mola abula chuan nula mel thatak zantam riak pai mel tak ludi a omve bok ludi chuan kabial pa gren hne na dar thalang thar min lei turing ka nge na min ron honanga dar thalang thar thadau ka pe yang che ti in dona chu a hrila dona po chuan avalom don ve ti in a changa kresna le panji lo langin anin fiama miko ero no pangdang angloin room a chuan omin kuntilanak tharang chanchin chu a chiara athil chiara chuan kuntinalak chu ramhuai thil ti thei tak ania no pangte thlemin a hruai bo thin ani ludi bialpa glen lo langin dan pa ngai lova thil thleng mi pui mit muwa chop chuak thin tu reporter ania dan pa ngai lova thil thleng chuya thuvai tu berani movie tira kan mu angas te in chu belchian antuma go center ang hi an ni berang chu angas te ina chuan apol te nen an luta angas bodan maktak report apebok chuti lai chuan dar thalanga hian no pangkal lem fuih hi aron langa glen le apol te chu an buai ema engma an mu velo
Glen trong top kar laka chuan thom mak le rap deuh deuh hriat tur a renga thom chu an vain an hre thei ani a chan ero an hre bik lo in chunga chawan tum chu zo te dum ron lang thutin an phuna sa kher mai zo te la chu ang yona sa sia an du khop report pek tur an mu nu chuan in atangin an chuaka Glen chu ludi chuan ron kholin dona tana dar thlalang min leitur kha I theih ngil em lo mo ti in aron hriat tir thar le a Glen chuan an report pek na in bula dar thlalang hlui hlon to chu mu in a ol sam boka ala that phian nen pek mai tha in a hria a pek mai atum ta ani fahra chen na in chu lo lang la in dona chuan ano pang te chu khomin San Francisco lama Naupang dang tlo turin kazin dona kazin chungin lodi in alo en kolang cheu thu oile fel takin in lo om dona nia ti in thu acha a Glen lo langin anga se dar thlalang hlui hlon to chu fahra chen na in aron thlen to a kudama chuan da tha in lodi le donai chuan an du na hun an hung mai ang ti in ada tha ani dona jin turpo a in pe to viau Glen chuan thlona trum mun thleng avatha don ani ambar chuan ama thei ang ber alo hor o ti in angai tur zia a hrila azin chunga akhuma mut adil bok dona po chuan te reng mai tuido in ilo mu thin don ania ti in an pi dona chuan ano pangte chu azin santa ani zana niya kudam lama Glen dar thalang da chu ama in akhu na pon chu a in hong riai re mai chokalama chuan dinda chuan thlenga silve mek bok a thleng sil lai chuan tu emoni hian a hming hian aron kowa dinda chuan tu chuni mo ti in a ohriat na lam chu fia tumin apana tukver atang chuan pon lama tu emo loading reng hi awa muwa kongkhar chu hongin ami mu omna lama chuan avakala ami mu ero alo bole dai to ani in chunga chuan kirle tumin a in hera chuti lai chuan a hnunga meiche pakhat rap deuh kuntilanak ngei mai anga stroi bo tu kha alo in len reng ani dinda ero chuan a mu velo in chunga kira tumlai chuan kudama tangin a hming nge in meiche o hian aron ko le a tunge o ni yang ti in fia tumin kudama chuan a luta thom ero a hriat chun zom lo Glen alo hon dar thlalang chu mu in a chul vela dar thalanga lulem om chu ron che thutin a hnunga cher chu thut tu om ang mai in aron che bok dinda chu hlauna in aman thuta rang takin kudam chu asanin in chunglama chuan atlan lut ngalani sin dot le a chuan ambar lo langin api ngil nei tak dona chu angai hle a aruma lutin api chu amitha a alang chuai mai dona in Nitin akhim tir thin ribon chu chulin dona angai hle chuti lai chuan dinda lo langin pi donai room atinge ilu ama azin sia lu lo tura sin ti in a hrila ambar chuan azin ma khan ama kadila akhuma mutpo aphal vek ti in achanga dinda chuan lo hrethiamin ribon chu hren ti ratuma chuti lai chuan ama zana a ohriat ngai bok chuan a mingin aron kole ta a ohriat na lam chu hoin tuma mu turan omlo a hoilet le a ambar chuan ribon kha alo reng to ani zanreya chuan dinda mu hil lai chu ongai bok kha na ron ko le a dinda mu hil po a har zok akhum maloka chera chuan ama nung chon zonga meiche pakhat lo thureng hi awa muwa mak ati hle tunge niang o ti in hria chen tumin awa hnaya awa mu chiang chu a lau kher mai chera lo thu chu amita var vek chu a chapa a melang chi alani zui chu vele dinda chu tre tuarin amang chi atangin a har chuak lol mai amumang chuan angai ati thalo hle angai athat lo sa nen thom rap om deuh a rezui bok thom chu in hoi living room atanga ron chuak ni in a hrebok a thom hriat na lam chu fia tumin in hnuaya achuka mel hriat lo meiche pakhat maksak deuh mai hi tv ma chuan lamin alo ziah dinda chuan angai na a hrelo hle chunu chu ron in herin kuntilanak mi ko thlrang bu chira mi kha alo ni reng lau takin a tre tuar dinda chu amang chi atangin a har chuak le hlol mumang anei le hi alo ni ya
amu mang chu angai na hrelo hle ngai thrazan lo chung chuan muthil atum le ta anua chuan panji mutna bula thomna bom kom kharon in zut ri chuan panji le Naupang dang te chu ati har vek bokani atu kania ludi chuan thomna bom kong kharang noi chu mu in athin rim hle Naupang ho chu ko khomin tu ti nge ti in a zota Naupang ho chuan kan ti ani lo kan muthil lain thomna bom kong khar in zut ri hian bin ti har hlomani ti in an chang ludi po chuan ti vak ngai na a hrebik lo ani sin dot le a chuan Naupang ho chu thinglim hnuaya in saka chuan thu khomin kuntilanak Ramhuai chungchang le khabuwa a in zia dan chu an soi howa mi ko chuan kuntilanak khi Naupang ti buai thin Ramhuai ania Naupang te chu ruboin an thlarawa nei thin ani kuntilanak khian ama in khovel hran aneya chu a khovela chuan a Naupang ruk bo thlaraw te chu atan tir thin ani kuntilanak khi Ramhuai sual tak ania ami man to te a khovela tranga an chuat theinan chuan bibikin kuntilanak beya atha angai ani chutilo chuan kuntilanak ina aman to Naupang te chu engtika ama an chuak thei don lo ti in a thian te chu a lekha bu chiar chanchin chu a hril hloma zanania ludi chuan anjaste inglen ina a fin fiana report video chu alo en mi ko chuan lo hmufu in a thian te chu ko khom vekin an vain an en thap mai mi ko chuan anjas Naupang chin riat lawa bo ta kha kuntilanak ruk bo ani nge arin thu a thian te le ludi riata chuan a soya ludi nen a chuan anjas te chen na in an en mek omna mun chu azot bok ludi chuan anjas te chen na in ni thin chu kan chen na mun atangin a hla em lo ama ero chu anjas te in thleng tur chuan Ramhuai paltlang angai ti in a hrila gen report an en zo nu chuan an vai in an muta a zanrea chuan mi ko chu kongkari outdoor ri chuan atihara kongkhar chu vapan nain kharatum ma se akhar theilo kuntilanak chu ron in larin kongkhar chu alo pot ve tlata mi ko chuan kresa le panji chu kongka min khar pui te u kuntilanak aron in larani ti in a aw ma se a thian te chu an mutui ema an har theilo chutia mi ko le kuntilanak kongka a an boilai chuan kuntilanak chuan kongka chu kharin run pon lama chuan a oma mi ko po angai a thatran chuti lai chuan mi ko hnunga chuan rod in lar thutin mi ko chu a tre tuar chu ve le lodi le Naupang ho chu lo harin mi ko ruma chuan an tlan lut ngal mi ko chu chuata hian mang ang takin alo thu a lodi chuan ngatinge i tre tuara ti in a zot mi ko chuan kuntilanak ka hmu ina hian a om ve ani Naupang ho hi min ruk bo vek atum ti in ludi i chu a hrila ludi ero chuan thlashang bu i chirna salutuka mu suali mu ani kha i le khabu hi chir to hri lo la athra ti in alak saka mi ko thu soi chu a oi sak lem lo atu ka chuan glen le ludi chuan dar thalang mak tak chu ti fain dona ruma chuan an da ta a dona lo ho ve le dar thalang thar manga lo thon thut an tumani ludi chuan Naupang ho soizi kuntilanak chanchin anjaste in nen i chuina vel chu a mori bok to em thil tak tak ani rengem ti in glen chu azota glen chuan kuntilanak in ziana chanchin chu romphorin kuntilanak chanchin anjaste in vel ka tlona video nu hnung ber kan ti chuat tak kha bipuin an ngai ven riau a kan ho tu pa pon kuntilanak chungchang vel chui chiang turin in elna abuat sai hiala fin fiana nei thaberin lomana sum tam tham tak an dongang atak ani le ni lo ero ka hremai bik lo ti in achanga Naupang ho po chuan kuntilanak chungchanga in elna om ti an hria a fin fiana nei thaberin lomana poisa tam tham tak an dong don ti an hrebok in elna a tela anjaste ina vakala fin fiana thatak neya loman don ngei chu an tum ve ani ludi le glen chu nakal turin an chuaka an chu nu chuan Naupang ho po chu kuntilanak chungchang fin fia tur chuan anjaste in lampanin an chuak ve ngal camera tekengin fin fiana thatak mu chua in elna a loman lak nge an tumani Naupang ho chuan Ramhuai chu kalpelin reilowa anjaste in chu an thleng
in chung lu an tum chuan kong khara in kal tlat kir le mai an tum lai chuan kong ka chu ama in a rin hong le loi si in chunga chuan lutin camera nen chuan kil tin an dap kuala kunti lanak chungchang fin fiana thatak mu chuange an tumani in chung an lu nu rei lowa chuan dinda chuan le khabului to tak kunti lanak chanchin in ziah na chu a mu chuaka chu le khabuwa a in ziah dan chuan kunti lanak chu thilpek special big dong wangzit an ti mai piang dang lam big ramhuai te pon an ngam lo che in an ko chuak thei Naupang ten in man tir turin an ko chuak thei bok kunti lanak ero midang lam big lo chuan an that thei lo ti in alo in ziah ka chu thu dinda in a chiar zo rual chuan a om dan chu ron dang lam thutin alu ana a amit avai ruai mai amit kha a kunti lanak ron langin reilowa apa ngai le ngal le khabu chu la in chung vel chu afang kwal le a be sei lo dawin Naupang anjas kal liam tur chu a muthut mai anjas chu azuita a anjas chu dingin abula chuan Naupang lim tam takhi a mubok anjas chu lo tong chuakin khongain min tran puiro ti in dinda chu angena anjas chu amit murong ron danglamin avar vek mai pepara hian thilkil na ni om tak zum tak mai lemzia khi akeng telbok voile khata anjas chuan dinda chu a hnai thuta Naupang lim ho po chu maktak maya che in dinda chu an hnai ve bok dinda hlaulu tuk chu a ching topa amen le chuan anjas le Naupang lim ho chu an lo bo le vek to ani panji lo langin ake a remote control car motor lem chuan a ron su a panji chuan car chu chhar atuma ma se car chu atlan son dai car lem chu zui zelin room pakhata hian avazui luta anjas alo om reng mai anjas chuan thingkung lem pahni in ziah khi alo hmuwa chuti lai chuan mi ko le kresna lo lang thutin panji nen anin muthut chu an tre tur mai anjas ero an tre tur chung chuan alo bo le man dai ani Naupang ho chu an thil tonte awangin an ngai a thato lowa in chu asanin an hota ani anjas in lardan le lemziak mak tak tak an mu awangin an bangbo hlom hle enge a chan ni angle atop lama kan hredon ani an ho konga chuan panji chu azuna chuaka a thian te hne na chuan zunram ka thir lokange ti in apenga anjas bota pa kha ron lang thutin panji chu hnunglama tangin aman thut mai engwanga kan inalut runge inni ti in azota panji chuan anjas kan hmuwa hei akar thunun theipo min pe ti in achang dai anjas pa in chu thu a hriat chuan alom kher mai afapa chu aladam ni in angayani anjas pa in kar lem aken lai chuan panji chuan akuta se thutin anjas pa lakata chu atlan cheta ani zanania dinda chuan kuntilanak chanchin chu azir chiangta a internet lama ale anjas te ina ale khabu mu te chu ngun zokin azir chianga ama ero chu hriat bel anei vak lem lo kresna mulai chu a mingin tu emaw hian a ron kowa a o hriat na lampan chuan akalta a kuntilanak lo ni in kresna chu a bei thuta chuata chuan tlu in a hoi chu le meu chuan kuntilanak ero a bole to ani ambar lo langin dona khuma chuan amutui hle amuthil lai chuan dar thalang dang lam tak atangin kuntilanak chu ron wak chuakin ambar mutna chuan dona anga insiam danglamin a thu a ambar chu lo harin dona a muthut chu lim emin aku ngal dona anga inlan kuntilanak chuan kangai lutuk che min lo ngai ve ti in azota ambar po chuan ngai lutuk che ti in achanga kuntilanak chuan min ngai ve ni chuan kabula local ve to ta che ti in thiam takin a thlema ambar chuan dona tak tak emoti in o ti in achanga ti chuan kuntilanak chuan ambar chu a hruai bo le ta ani ambar tre thom chu dinda chuan lo hria in rang takin dona room lampan chuan atlan lut nga la ambar ero mu tur om lo dar thalang bula chuan akor them hi a hmuwa chuti lai chuan ambar chu dar thalanga chuan ron lang thutin dinda min tranpuiro ti in aron nge na an thom vel hria chuan kresna po aron thleng chop chil ve ngal dinda chuan puingai na a hrebik lo rang takin anzinga thil hreber mi ko mutna lam chu an pan nga la
kuntilanak chuan ambaraman engtin nge kan chan chuang tiin an varona miko chuan kuntilanak chuan Naupang te manin a khovela a reng bet thin chung Naupang te chan chuak tur chuan kuntilanak chu alua thil zum hriam taka chuna tha angai ani chu po mina zong ti theih ani lo mi bik thil pek danglam bik dong lo tan chuan tha theih ani lo ti in dinda le kresna chu alo hrila chuti lai chuan panji tre thom an hrele ta rang takin panji omna lama chuan an tlan nga la an jaspa chuan panji chu lo manin ka fapa motor lem le kan dar thalang in lo ru ani mo ti in a thin rim hle an jaspa in dar thalang a en chu a fapa le kuntilanak a fapa hnunga lo ding chu a hmuwa a fapa chuan apa min chan chuak ro ti in apa chu alo ngen ve bok apa chuan chan chuak tumin dar thalang chu cherin avuak ke atuma avuak na cher chu ron perle tin alua tak aso leta an jaspa chu ni khoshalovin atuta ani an jaspa ni khoshalova atluk lai chuan room chung eng chu aron thim top mai Naupang ho chuan dar thalang chu eng omna lama chuan zon chuakin ambar le an jas chu dar thalang chunga tanga chan chuak chu an tumta ani miko chuan kuntilanak that thei tu hretur chuan kuntilanak kan ko chu angai ani kuntilanak ko chuak thei chuan kuntilanak chu a that thei mai thei ani lo pon ama kan hmu chuan ti dana om mai thei ani ti in a thian te bula chuan a soya ti chuan dar thalang ma chuan an ding thap mai kuntilanak lo chuak la min ron hroi ro ti in an vai chuan an auta a chu vele kuntilanak chu dar thalanga tangin aron vak chuak room light chu a thim ngal bok miko chu ron thlur bingin a hruai bo le ta a chutia an boi nuai lai chuan ludi le glen an ron ho ve chi kuntilanak chuan ludi chu lo nang chingin a ko chunga alut nga la ludi chuan Naupang ho chu tha tumin a be ngal bok ludi chu makdo takin a in thlep kual vela rap om takin anui war bok glen chuan ludi chu lo man betin Naupang ho chu a chana chutia ludi a boilai chuan kresna le dinda chuan dar thlanga hian emaw kuntilanak beina tur a inziak mai thei ti in dinda le kresna chuan an hriat lo thil chu an zong china kresna chuan dar thalang frame a chuan thil inziak a hmufu ta lau mai thil inziak chu chamin kuntilanak chu bei atuma ma se omzia anei lo mi bik ani lo ti na ani dinda chuan cham ve in omzia anei tlat dar thalang chunga tangin thil kilna man rozum takhi aron tlatha a anja saken lemzia kami yang chi kha ani dinda chu mi bik wangzit an ti ngei chu alo ni ya kuntilanak po chuan ludi taksa chu a chu san ve bok dinda chuan a thil zum ken chuan kuntilanak dar thalang atanga lo chu tum chu alua lo vitin kuntilanak chu a that theita ani ti chuan ambar miko le anja su an chan chuak ta a anja su a thingkung lemzia ken na a khan an hmuwa ambar le miko po in bulloka an hmuani